Tlangau channel lo thlir chin tu zong te in zawain chi bai kan buk le vek chuwa tun chuma chuan video masalama po kan lo khel photo Sushant Singh Rajput a Thihna thukal zel le a be bom chungchang kan on tar lang le don ani video masalam te kan endu ani chuan he channel page a hian lutin kan en thei reng ani tin he video lo en tu zong te intan har sat lo chuan min lo subscribe a kan video thar zong te ol sam taka in lo mu zung theinan bell icon kha min lo me sak cheu turin kan gen masa cheu ani tun lai hian film siam tular le coffee with Karan host Karan Johar chu Sushant Singh Rajput Thihna ale Bollywood boruak virvel awanga dem allo em nu in social media lama po tunma ang lo takin angoi choi ta hle a nasa taka soisel ato nuwa he filmmaker hi atombu ka chuak ngam lovin atom tareng ati thei ome Sushant Singh Rajput a Thihna mo phur tu wa ngain fans ten an huat rona Karan Johar show lartak coffee with Karan po pon lammi ta lamsia Bollywood million tele an wale wangte nuam tol na mai ani tiin an soisel na sahle hetiang taka soisel ato laya atho puite hne na changa thlawang hauna adon lo wange ni Mumbai Academy of Moving Image MAMI achangin abang ta ani report ina tarlan danin Karan Johar hian MAMI achanga aban na chu director Smriti Kiran hne na thelut to a heti lai hian MAMI chairperson le actress Deepika Padukone chuan Karan Johar hi banglo turin antina sa hle a nima sela Karan Johar hian arilro asyam filto ni in ansoi Karan Johar hi tuna chuan social media shanga atun mahun ang lo takin angoi choi sot ta hle a following te po thian fain Twitter a po celebrities palitia a follow to ani Karan Johar hi Star Kids te du saka pon lammi mi talented tak te chan ai po Star Kids te pechen ni in ansoi piap to a show Coffee with Karan season 7 po hi mi te ngal hel chin ma ni se tun borwa katan chuan ngak hel tu ain ban ni se ti an tam to jok ni na lang Coffee with Karan season 7 hi chunzom ani ange nilawang ti hi mi puite ngai ven ber pol anita heng thuleng wak tam takara hian producer lar Sandeep Singh Ankita Lakhande le Sushant Singh ate chan nai tak ni bok chu chong chhuakin Sandeep Singh chuan Sushant Singh a Thihna chu Ankita hian na me lovin atwara abial nu satya mai ni lovin Ankita hian Sushant Singh kha anu ang me ngai sakin en kol china ni ati June ni som palia thil thlengin Ankitai anghong dan chu soi chun zomin voi enga mozat ka kola ni ma sela chan na ka mu theilo Sushant Singh postmortem na huna ka wakala chuta chuan Ankita chuan chap chungin miron kwa ngoi mai ani atibok Sushant Singh ale Riya Chakraborty te in nei tum chungchang thu thang po chu tui ni in ke chu som ka ni velawa katan chuan Sushant Singh ngai zong hnung ber chu Ankita Lokhande kha alani reng midang nen anin ngai zon na kha chu theihngil ka du kum khwa to ani atibok hei mai hi du tok lovin producer Sandeep Singh chuan du tak Ankita ni te aliama he thumol mai han min mol le chin tlemin lo changre dewila kha athi na achang khan kan chan thei tur achul le kan ngen mai tur hun tam tak in chenin omshang to maula atana ichong chai ila chhul ngai chuang lo atana I hmangai na kha athiang hlima a special ani I in name plate achang po in aming ila note re lova khang hun kha ka ngai chin kan pathumin chung khat ang main kan omtlanga sun nu tam tak nei huin chung sun nu te chuan min ve reng to mai don ani hi rong kan bol ho lai te kan e ho lai te kan zin ho na le kan nun hlui lim om zong te kha o Sushana lim na tura ithil ti zo zai te kha voi ni thleng hian in pahni hi chu khwanu rat in ni coloring china sin heng hun kan tong tamai hian kalung ati chatak zeta khang hun liam ta kha ko kirle thei ni se kawati em kan pathum te a hlim taka tu da ngai bik lova kan len ho lai kha ator na le athil ton zo zai chang kha nang chuan I chan him thei nge in karing tatani in pahni hian in nei turin kalo swang to chin cheu asin nang chu abula omni la khang thil rap thak tak kha atilo tur atan chuan abial nu anupui anu le achan chaber inisia Ankita ka hmangai che nang ang chan tha hi ka hlo nge ka be sei
katwar zo don si lo ti in social media a post nge ani heti lai hian Ria Chakraborty chu a film chuak tur Jalebi ti a tho pui film siam tular Mahesh Bhatt birthday alom puina thalak kumsang ni som priata mi dai to te chu tun nuwa rondar tharle chiamin hemi awang hian soi chiat a hlo pha na sa hle a happy birthday kapu mangai na ne na min enkol tu le thlo dan min zirtir tu chu nangma hi ini midang te ta na kong ti eng tu ini ti in a soi bok ani kha Ria chuan heng an soi chiat na te hi Rajesh Khanna la thu mang te in a chang let ve boka tin he thalak hian tun nai mai ni to lawa po khan khel alo hlo ve hat to a e times in Mahesh Bhatt an komna khachuan henga wang hian Ria chu zaklo turin ka shirani alo ti ve to bokani report pakhata chuan Sushant Singh pa KK Singh chu afa pabial no hlui an kita chungchang a hian a chong chuak ve a KK Singh hian an kitai chu afa pangai zong te a shal ve omchun ani thu asoya chuti lain abial nu nia an soi Ria ero a chungchang a shat ve ngai lo thu asoi mau thung ma se a thi ma lok khan nu pui nei chungchang a ero an ti ti dun ve thu asoi bok he thina chungchang hi twal tha ni lovin ma ni in tha na ani ti chu nem hne ni to ma se fans tam tak chuan hemi chungchang a hian CBI chui tir ngei ni se an ti a #CBI for Sushant ti chu tunlai hian India ram chunga alar hle boka actress larle BJP member of parliament ni bok Rupa Ganguly chuan he Bollywood star thina chungchang hi CBI in chui chiang ngei se ati Rupa Ganguly hian he thina Mumbai police ten an chuina hian thilfel hlel om nge ringin police te ringot churing tok lovin CBI a enroll hi atulani atibok Rupa Ganguly hian Sushant Singh phone chu midangin an khoi chin li in a ringa athi hnu po in a social media account achangin michen khatte a unfollow a account te hi tu emoni chuana khoi nge ani atiboka he thil thleng hi kha thina chungchanga fin fe na chen khat thai bo na man ro ni nge in a soibok Rupa Ganguly tho hian he thina hi ruat lok sa nga in engwanga investigation team te chu June ni som palia thina June ni som panga a an thlen be chia ti zo na te chu asiam bok heng athu soya te hian PM Narendra Modi le Union Home Minister Amit Shah te chu tekin CBI tel turin a auna hle ani Rupa Ganguly ba ka hian journalist tam tak po in zo na chan har za tak tak an zot na sa hle a somya dipta po in engwanga CCTV kha Sushant Singh Thihni khan off ani ti te a ngonga nu ma te po engwanga in khai hlum dang te ne na in anglo nge ani ti te chu azot piap piap mai bok hei ba ka hian zo na enga mozat engwanga akut zungchang tha zong te chu khonga ing euwek nge ani ti te khonge arum cha bisper om ti te chu azot na zo zinga langsar zwal te anni he thina chungchanga zo na tam tak lengwak po hi alare ri meilo mel hle ani he thina hi soisep sep atamin thulengwak atam hle a chuti lain thudik tok lo po a om ve zawa Sushant Singh Rajput a ui Labrador dum a ming fach ti chu apu boral nu hian alungleng le khohar lutuk chu a boral ve ta ni omin thu thanga oma he ero hi chu he chung ko chian nai tak zinga mi chuan do ta ni thu asoya Big Boss 10 winner Manvir Gujarin fach an in chung kil tina apu azong kwal lai le phone screen na thalak a en lai te Twittera a post nu phei chuan mitam takin athi tia an lo zel din thu bol tamai po hi a om lo shan lo fans te chuan Sushant Singh a post lui a ui ne na huana hlim taka anin fiam lai chu hai chuak le in mitam tak thinlung tina in laina tu le khongai tu an tam pha hle bokani caption a chuan Sushant Singh chuan nang hian min shereng ani chuan midang zong hian min thengil po ni se pui ka tilo ka hmangai fach alo ti nge nge he thina chungchang thu hi ala top hlei thei lo chu ani bera mainland India ba ka helai Mizoram thlengin he thina twar tu le thudi khailan ni nge se ti antam hle tunchum video atan chuan khati zong khani le photsela video le pe ka min lo chang le che ula tin comments lama in ngai dan te le request chi sang sang a Thailand thei renga thei ang angin request te ti hlo tin kan lo tum chin donia in zawain mangcha mutui vek ule